Baraba bungruk na tangin ramni taseng lovaro rel tu ni thin ma sila chu mini chuan pilata tan chuan huna chep kher mai in ngai tu na tur hun thol deuh chu nei sila azia tak po a om tur nima sila huna no chilin a roi but ema amaril rupuak chuak ang po in engma angai tu hlei thei to silo rorel tu ani te po chu a in ring hel rum maya Nazareth mitang thiam lo chantir tur ding reng hmel ava en phei chuan mu hre oma tilu tuka ama le ama chu putara upato takni te hian a in hria a keima kha ka ni telavim ni chu o te atirum ruma a om ngai na hrelo mang ang hmel chu Sanhedrin ho chuan makti takin an lo thlir ranga atopa chuan pilata chu harsa ti om tak hian alo thova a korfual chu a han shom khoma rorel na hmun atang chuan thla ka tuma mitang chu ama zui tur chuan a han hrila Nazareth mitang chuan pilata chu a zui ta a an hnunga chuan puithiam ho le upa te chuan an ron zui ve a pilata hnung lama chuan husip takin an kutan vilip khuma anin hor khoma pilata chu an rel runak nak hloma pilata chu thupot chat don to a an rina wang chuan mipui po chu an phok lek le zuala nunglam dewa ding phei chuan an ring an fan ok hloma rorel na le mipui chanchin in ri na lai an thlen chuan pilata chu ading chata mipui lam chu a hoya a hnunga chuan amitang hruai chu ading boka pilata chuan bangkil berami po in an hria thei tur ringin ente u in lal hi atia chu vele a then an nuya an phun tamur mur maya kaya fa po chu husit ti hriat fashion hian a han nuya ana ero chu a thinrim lutuk nui po anui ve du ho lova puithiam le upa ho te chu pilata chuan a han mel kwal vela a kut khing khat chuan mipui chungoi turin a han zapa hemi hi in hma a ka chhuat chala in hek na thuwa khan hemi chunga hian engma thi na khop sual ka mulave ati a han ngoi le de uwang wanga mipui chuan makan ti hle a nima sela kalhen kuta mi pakhat ka chhuwa sak tur che udanin neya chuti chuan zuda telal hi chhuwa sak che u ila in du em a han ti a an du lo zia ti lan nan mipui chu an ron au boi tanok nok maya hemi hi chu ni su se hemi hi chu ni lul su se baraba kha ni zokro se an ti a pilata chu beidong takin akir pheile ta a mi fel a mi swal hing thang tak mai an thlang thei jok chu ma ka ti hle a puithiam ho te chuan mi pui chu an fui por ni hian in a ringa mi pui o ani tak miau sia chuan kalhen kut lai chuan du than theina an lo nei ve thak bok si nen ti ngai na a hreta lo hle a mi pui lam chu a hoya khoya nge baraba chu a han ti a han hruai ru ati vele chuan baraba chu kor chheta kha in riltam chaw ngoi ngoi ti hriat tak chung hian sipai pahnih hian pilata hma a chuan an ron hruaya pilata chuan thip zat mai hian alo mela baraba chuan thip zat bok chuan a han mel let vele a rom sarkar laka hel hun rei to tak lung in tang chunga chuan mipui mit chu a futhup meya mase baraba chuan chu mizai dam tak mel aka hmu che chuan a mela chuan pathian na hi akai che hian a hria a ngoi renga do theiom taka a oma wang chuan a aya dina rorel tu chu thei to pa amaya han ben sak mai hi ana pa rorel tu ma a mi fellung in tang nen anin ma chhun ring lai chuan baraba chuan ke mi sual tak aya hian he mi fel hian atwar don chu ani om si taka atiru newa ani thi na chu ama tan chuan nunna ani don ani ti a han chhut chiang chuan makatilu tuka alom lu atawang chuan a hnuka ul chau zoka chuti angai to neu lai chuan pilata chuan ole nang hian mo farisai gapria sathat ti in a han zota baraba chu zaklo zet hian han nuya ni e thati ang mi to thei kha ka hmu phot chuan kala that le zelam ati a pilata chuan puithiam lal tele upa telam chu a hoya a thu soi chu in hriamo hetiang ni hlo om hi kan sezol chhuwa mayanga mo misual torot lulul chung chuang a thil ti poya in chhena chete po nei ngai lo hi ngai dam tak ni in hria amo a han ti a kaya fa chu alo ding chhuaka zoi muang rai hian pilat thaber heng thu boy hi abula bala ila chiang hlel deuh ani in karing baraba suana chu je prol ani lovanga ama ero chu aswana hian chana neyang ti ero chu kan ring tur ani dikcha chuan kan thian pa ka priya sapo hi azer sangin mi ngai san po a hlo te lul nen
akam tam lu deuh hlek ani baraba ngai zong nula pakhat diklo zetin alo soi chhawng ani awma chuwang chuan baraba thin ur in sum zo lo chuan put thlak tamai ani a abul taka chuan kapria sathiam lo hi ani zokin alang ti chuan keini temple thiang himami te hian chungnung ber Jehovah mit mu a kan zir chungnung ber Jehovah mit mu a kan zir hawanga mai cham ma a in hlan na chu pathian po in alo pom sak ngei don ani chuwangin ani chu I chhuah hian poina reng anei lowang ati a chu zong phatmoi tumna mai ani chu Kayafa nang mevin chu tianga iti chu amoi lowang Farisai ho zinga po kapria sa chau chu leido theipu ani bik karing lova meiche chungchang I han soitel te po kha chatap khok puitlak ni inalang lo tual tha chu tual tha ani a ruk chu ruk ani in ngai dam na hian sual na hi atibo thei heklo baraba hi chu tiang mi sual le ruk mang chu ani tilata chuan ati a mi puilam chu a hoya a thu zo pa ngai kha han zot le a atu zok hinge chhuwa sak che u ila indu baraba nge Isu Krista anti hi a han ti a mi pui chuan rol takin baraba anti a pilata chuan ani le juda telal inti a hi engtin nge ka ti ta kang le ati a mi pui chuan kheng bedro anti a mi pui au zinga chuan meiche oni om tak sin le fiak deuh thak te po hi atel nuala chuti lai chuan baraba chuan sakor tlan thom ni om tak hi a han hria a han hui kwal vela pilatan Krista ati a hmel kha mu achaka ma se aril ru chung rila hlo na engemaw tak anei tel boka anung lam pia deuh taka mi mu chak em ngoi renga do thei mel puria hi alo ding reng chu ava mu a baraba chuan chu mi filma a chuan atun manun dan suale bolhlo zong chu in pharfai vek ta ni hian a hria a azak boxi a khongai boxi a chan le awang po hri chuang si lo chuan makte takin a om tarenga meiche o ni om takin heng betro ati kha angai mo thu ani ang ani lo ani theilo meichia in chu tiangin an tilwang meichia te chu an zaidamin an nuna tlang thina sin midang shom torna tur chu an thlang theilowang o Jerusalem mi te u engwangin nge he zol nei thi na tur hian in awrol ni in zinga mi tu ma athat lova in terokin in sumte aruk sak bok heklo che u a in mang anin na tan pui thin che uti nang ma ni ngei po in soi hoi ani lom ni chungwang chuan ani mo tu na hian a thi na tur in ngen chia le thashia na te hi in nei ta nange thu diklo thia sang thiam lo khop hian ani mo fin na in lo tlak cham awamak tak em ani hi zonga sual lo keima hi ani thitlak zok chu kapria sa thattu kha kan si a ti in ring takin a au chuaka nima selami pui chuan baraba kha ani kan du zok ni baraba kha min chhuwa sak ngei ro ti in an la au khum ranga ana chuan khapa kha awa ave aka kha no sakro u enga nge chu tiang te a dil vei atana mi puin an dil na sat zia te hi a shela vem ni ti in baraba lam chu aron hoya pilata chuan a ad lo chuan kongro su hleinem ani chu chhuwa turin in nge na lom nima sela he mi fel taka hi a khongai ve a chu tiang chuan a au chhuak ve ani zok ti tu na hian shero u ati a pilatan chuti a han ti chuan mi pui thin ur chuan ron chim phei mai an tuma an ron in hno phei tupa ma se rang takin rom si pai ho chu an ron in tlar chhuak thuaya mi pui lo pawng zawal te chu an dang tom phei ta duaka pilata thu sei lai chuan mi pui thin ur chu an lo phu sup maya I sualam chu an koka kheng betro ti in an au no maya sipai howe ro chuan boina aso san zel lo nan an beng fim khur hle a pilata chu mi puilam hnaya chuan a local pheile dewa ti tak mel puzet hian in lel hi ka kheng betang mo ti in a han zot non le a mi pui chuan kaisara lo chulal dang kan nei lo an ti a Kayafa chuan thamlo deuh tak hian pilat thu ipo cha du lok lo awang hian khopui chunga boina I tipun lun tak don ani en ro hei mi pui hi thunun rol ani tak lo hi ati a chuti lai chuan padol kal thatak pakhat hi alo ding chhuaka ring takin kandan kong khat oma chu mi danang zel in pathian fapa a in siama wangin athi tur ani ati a pathian fapa a in chal ni oma soina a han hriat chuan pilata chu angai a thatalo hle maya a hnung tol pheile a
an mitang chuan chu tiang chuan alo in chal tak tak ani chuan pathian a soi chia ani ngei don ti le zuda ho chuan pathian soi chia chu sual lian ber tual thana ai po a sual zoka an ngai thin ti te a han ngai tu a ama ero chu anni hovin an ngai thupui ang he hu chuan angai velo romi ani awang ero chuan pathian eng beremo hi mihring anga ron in larin man lai thon tho a nai lui kam vel le ai kupta rama ron in lar an soi thin ang te chu alo ni mayang ti a hlau de rum ruma chu wangin ama ngei zo fia chu tha in a hria a nazaret mi chu avapan hnaya khoilama mi nge ini ti in a han zota nima sela isuan changlo a mela ero chuan thunei tu ni om tak hian alanga amit meile a mai eng chuan pilata thawa chuan amana arel ru chung rela chuan hlavin na khur khur maya nima sela ram khat op tu velem chuan in thuk ram ram atum lui tata ama alo ding chu thudik hretura a chhal atul tlat atul tat boxi awangin harsati tak chung chuan nangin keimi belo veimo thla thei chekani cross a kheng bet thei chepo kani ti ishilovem ni ti in han chala mitang chuan chiang tak hian ron mela amit meya chuan khongai na sa tak hi alo lang chhuak in a hria nakin dewa chuan chunglama tanga pek ni lo chuan ka chunga hian ti thei reng reng ni lowang chu wangin I hne na mi petu khan suala phuru zuala ni ti in aron changta a zamnya alo le thunei om taka aron tong chu awang chuan pilatamak ti chu azwal sawa ai kuptaram thon thu a man lai lal thin khat sa ku thil wang an ma ni ramata an hno chua kho chaklama fin na eng engemo hanjira thilmak tam tak mi ti dam theina hial te po ne alo kir le ta an soi thin ang te kha alo ni thei mayang ti te chu a hlau dewa hlau thong dok tak chung hian chu lalini elo a han ti le a ani chuan isoi ang chuan lal kani asin thu tak hriat tir hi ka pian chan le khovela ka lo kal chan ani tu po thu takami apiangin ka thu an pom thin ati a pilata chuan makti fashan mai hian alo thlir ranga misual le ramta na nok sak ani na om reng a shelo ni a hnekin khovela mi azing aro pui ber ni om hian a hria a pui thiam ho le mi puin an hek na zong zong po chu abenga ronga reng a thun tei thei lova ama ero chu ama a na chuan thiam lo a chantir ngei don ni in a hria a ani reng la taka man lai mi fing te po in an dam rual pui te aya an fin chung chuan bi ka wangin an thi pha tho thin ani pilata chuan man lai krik mi fing te chanchin to a hre ve a tun ma kum zanga lai kalta a athens mi socrates chapo thu taka wanga ti hlum ani zia te po a hailo chu wangin mi aya fin chung chuang bik ni chu mi anglo mi ani na ani ti a hrenga chu wangin chu mitang po chu ti hlum mai tul don nge ya hria ta wangin amang ang hle a abeya dong boxi ti chuan tu ma chan ngai lo tur le tu ma thei hil to lo tur chu heti hian a han zot ta a thu tak nge ni ti in mitang chuan pilata chu aron ena pui thiam ho chuan mi pui laman hoi thunga tin mi pui ro chuan baraba laman hoya pilata chu tho ipik tak ni om hian a han thokala le khaziak tu zinga pakhat chu tuila turin a han tira ziak tu chu rang takin silver thlenga tui thiang him tam tok tak nen alo ki le thuaya pilata chuan akora fual chu hnung lama a han shom khoma mi pui lam chu apan pheita a tuikeng tu chuan azui phei zela chutiaram op tu alo kal nei ta ka chuan mi pui phun mur mur ho chu are te uduaka engtin takti angmoti in ngak lel takin an thlir thuak maya ani chuan a kurban mor rangka chaka cheimoi chu a han thlep thak thaka mipui hmuah chuan a kut chu a han phar chhuaka a han vai vela ziang ni chhuak sara chuan a kut zung tanga rangka chak bun te chu a tle sup sup maya mipui makti chu an ngoi thuap maya an ka ho hloma chutia an en reng lai chuan pilata chuan a kut chu ala thlale a tuya chuan a chi a han noi nok noka a kut hu a han ti fai pa chuan oring takin en ro u he mi fel thi sena hian ka thiange nangnin in ti in ti ro u ati a mi pui chu an au dur dur maya a thi sen chu ke mani chunga le kan fa te chunga omro se an ti a mung sari na chumi no chuan engma dang soi thei ani to lo mi pui thinur la chuan adika dokan thusi lova khonga ina chete po an nei bok heklo nima sela an thu chu dik ang le thutluk na atan hona tul don si a pilata chuan chu mi thiang hnin thiam lo changta a chu chan du hle ma se
mipui thin ur chu entikong zong ma in a chem dai thei don lo ti a hre si a chu wangin ngen non le po atum to lo Kayafa ero khat chuan khale chen mut mo nar mo a alo nei to awangin huai taka ati thunga ti chuan Nazareth mi chu thi tur ati alo ni ta Kayafa chuan apuzon ana chu avabek bor rosa sa a an thutluk na chuan an lom tok hle ni hian alanga ato pa zong Jerusalem kho pui thiang him chu Nazareth pa chuan achok buai to don lo ani hi an ti duna Kayafa chuan kan thu tak hret tir tu pa chu voi khat mipui mu a mol pho taka ti hlum ani zongin tu kho hret reng va hlo bik su a zirtir ho tlem te ui hum lek hi chu wantlang mu sit an ni ngal mai anga a thu zirtir a thlak tak tak te la hi tun bara an khon zui don heklo a pian ni le a thi ni te po hi kan chin chha du lawanga a zirtir na po hi kan tu le fa te hriat phak tur pakhat ma om to lawang khulaya misatlia ho zinga thu soi tu mai ani alom engtin nge a hminga la reng theyang ni a hanti a Kayafa thu soi chu pompui on fashion hian ana chuan ni e a hming zonga dai rai mayang nangni ang pui thiam lal bertan phei chuan he mishing in ngai hlut zia hi angai mo om du om tin ka ria asin khovela la hian hetiang mi hi akhat tok hian an lo piang vele pheu thina an hun laia mi te hian ngai sang lo ma sila nakin lama talmin an ngai san hi anin ring thina la phua thiam ho la hian an lo choi sang khang lang le nga la ma se ni khwa alo rei me hi zongin anin ngai hlut na le an chapo na zong zong chu a tham ral le mai thin lo ngai reng maro hemi chanchin po hi history bu ate zia lu ani si lo chuan thang thar zinga tu nge ring du omang ni a han ti a Kayafa chuan ani chanchin hi chu history a zong chuang tlem kherang chu a hnung zui tu ho la an molin le kha an thiam nom si lova keini le khaziak tu tela in kan ziak tel du om chai si lova ziak tura kan hril bak chu an ziak ngam don bok heklo a han ti ve a chumi te thu soi top lam chu Zakaria chuan ron she ve a pompui om fashion hian alu alo bukhat nata Nazareth mitang thiam lo an chantir ta ka wang chuan na men lovin an lima arang ka chak tiang chuan lei chu a chhuna hlim em in fiam thu te a tho vela anui huaw huaw maya pilata ero chuan chu thila chuan in thiar fi hli matuma man ho em in a kut chu asila mipui ma me wa chu tiang ati chuan an thutluk na chu adu zong lo hle ani ti a hriat theya dikcha chuan a hlo po a hlau ani engma ina ti hlim zo to lova azamina tirila chuan a khur to a za ema wangin a mai chu aron sin chuak op opa nakin dawa chuan a lo dang le a chevel le a hui herpa chuan thiam lo an chantir tak mishing amit mei chu katong palang ti hlau ni om fashion hian film khur takin amit mei po chu len thangam lovin a om tatlata thu han pek vele chuan sipai som ni rwal vel hi an feinen an ron dok chuak thota alaya mita ngoi renga ding chu an ron huala musit tak le thamlo em hian an nui zat bor vela nima sela an musit na zong zong chu enga ma ngai omin ani chu om du hau lova chu ti lai chuan baraba veng tu sipai pahnih te chuan an mi ve na chu ram op tu ma a chuan an ron hruaya chua mai to tur ani awangin hnung lama chuan an kalkir san le ta a ama chau chuan baraba chu pilata ma chuan ading taran maya a kolbun rit tak chuan a ban rek te chu a hreng pan so liai luai to a be sei lo tak maya thila lo om ta ka wang le aril tram to ema wang chuan a lu te chu hai do moi hian a hria a ma se amit ming chu a fim ngain ara fim renga chuatir to mai tur ani awangin a hel hola om ngai na po chu a hremang lova ho tu pakhat chuan baraba kolbun lai chu a han her honga chuat chara chuan atlari ta chhuaya chu vele mi pui chu lomin an audur tura chibai baraba chu chhoina omta anti a chuata a kolbun tlata hnuk chu baraba chuan a han en thina khale chen a lo bun to kha ani awangin lakiana a omta chu danglam deuh hui hiana in hria a makati hle a kolbun lova du anga ban han vai hlan a nga hlel em awangin a ban chu a han vai sate a ma se chu tianga ati chak na chu chople chil chuan a bo da duak mai ama po in a chan le awang reng a shelo tan in a ta chhuana tur le a zalen na tur chuan hun reng tak lo be se to a zantam atong trai to boka ti chuan zalen na po chu hmu in adu thu samang chu alo huta a nima sela abe seina nung rang thin chuan a hlam zui san tatlat mai beidon na sa tak mai chuan ama chu ron ton vel ta hian a hria a che chang lo le chuan ading tareng maya chu ti lai chuan Kayafa chuan pilat thaber
solaya Nazareth mi sukol iwa buntir don lovem ni mi helani ti le thi tur ruat ani ti tu in nge she thayang ni alo ti a baraba po chuan Kaiafa thu soi chu a hre phave renga lom lo ti shet fashion hian pilata chuan a chal chu a han chuara eng aya mo avem tu si paite chu khoya tu mem ni phun noin tal chhuate atu mem ni chutianga ngai sak tur khop chuan tungka aneem ni ro rel na chu a soi sel lova soi sel nekin a chan to ka khorel chungoi ringin atwar mai zo kan hi chu atuma tal tal po ni hlei lo chu enga te lul nge kan han thor kherang mi dule zu da ho chuan an ti ti in ti sela nang zong in rom mi hi mi doi sepa siam te su khai a han ti a chutia a soi zo chuan baraba lam chu a hoya nang khan enge ila nga reng kal chhuak ta vat che ruk mangle tual that tu ni ma la heram nam dan hian a chhuwa ta si che a ruk varu le tur le tual va that le turin an chhuwa ta che ani hi ti el lam deuh hian a han ti a baraba chu a ip choi choya a mai thu tak mai te po chu a sen chuak tron trona chu ti el na thu dik tak mai chuan a thina tin na hle a engma soi tu reng a hre to lo thoha hle ni om tak hian a lu a kuna a zalen to ti hrema se a thin lunga lom na le hlim na reng om theilo pia lama mi puiding mur chuan ama lo lom tum chuan an lo ngak thupa nima sela ani chu ake ina din na chuan zunga kaita emoti mai tur hian adin na nga ya chuan ading zum ring maya khodang hoilek lo chuan makti takin mi pakhat tiam lo an chantir ta ka mel chu a en tlok tloka ama baraba aya thiam lo chantir ani ti a hring si a ari ru chuan hetia ke mi swal thitlakin nungdama zalen naka chan ai hi chuan so lai mi fel thi ai so thi ni ilakatan a thazok nge nge yang ati a chuti ai ngai to boy hle lai chuan Nazareth mi luhwal chuan mi ani om tak hi engwal thup hian ava mu a makti takina en reng maya ari ru chuan pui thiam lal te le ro rel tu pol te chuan an hu fe lo fim muni chu o ati a shil a han tuma ma se atong chuak thei mai lova kalson na chang shilova baraba tin reng chu Kaiafa chuan angai thei lova a thutna ata chu alo chuaka arun pan hna ya mi a ram ok tu thupek che kha ishenange rang takin kalson vatro ama ero chu ikalna tur konga fim khur hle ang che is kari ote in lampanga chuan kal reng reng su ati a ngai tu ading em maya Krista athireng lai chuan baraba chu Kaiafa zil hauna chuan arun ti har zok maya chu vele Nazareth sol nei lu chungzo na engzam kol pu po kha bo ta dai hian sia a mai wang tak hian pui thiam lal ber chu han ena ti chuan ro rel na hun chu tu chunin mi pui lam pan chuan akal ta a rom si paite chuan akal na tur kong chu an lo kian diak diak zela kar lova mi pui om na chu athling phei ta a mi pui chuan na men lovin an lo loma an au dur maya athenin an lo ko a athenin an lo fuana a kolbun na kut pan te chu an lo en saka me che then khat te chuan a kut te chu an lo fo saka no bang te po chu an bang du bik lo an lo tlan khom ruya an hlim lu tuk chu omngai na po an shelo an lam hi ani shim maya a then an zaya a then an awa an rak chel chul hloma a thlen chin china chuan an bial lui zela nakin dawa chuan padol kai thadeu tak hi alo kal hnaya akur hak lai chu aron hlip sok soka chu lung in tang chuak chau tak portrait no mai ha chu aron pan hnaya akor chu aron hak tir ta thwaya tu ma in miswal tual thatle ruk mang ani ti reng an hre chang to lo chu ti hnekin lal an ral do te vatuk dola mani rama lo kir le ang che in an lo min an lo choi moi ta zo kani mi pui tam zok chuan thiam lo an chan tir ta ka khachu an hre chang to lova baraba lo lom le an ina chu e tur le thingpui in tur te asom an tum thava baraba chu a han hoi vel thina chuti taka mi puin an lo lom mai chu ma ka ti hle a swal zia te a han ngai to a mi te lo that zia chu ma ka ti em maya chian tha te hlut zia a hre chuak war wara mi pui phudul dul kara chuan mi pakhat mel zomril ruk deuh tak hi aneya ma se a mu thei si lo chutia a hoi vel lai chuan mi then khat in be mol hi a han sia a ente u so an vo thoi mai an han ti a in tiam rol ang mai in thok le khata mi pui chuan ro rel na do sang lam chu an hoi pe thup hloma pachen be deuh le ruang am toi deuh te chu an ding te hlip o hloma pa te chuan an fa te chu an ko ki chhuana munom ti em in an en hloma me che then khatero chuan rak thla kan te lu tuka
oi karei ti in an che tlok thunga mipui tam ber te ero chuan mu nom enin khongai na tel hau lovin an en hloma mipui chuan baraba chu an bor hne khopa atum aya hladai a thleng thuaya mase panaran aya sang ani awangin ro rel na hunlam chu ava hoi pheya chiang takin thil om dan chu ava mu theya misual ho ram huai ui chau anglek in lo ni hlom hi satiang sarok mai si sati taka an han vodu chu an mak mangi o inin ti huai sen dan te chu ava han do isep thum no tak em ti in a phun deuh sapa mu shom ti takle thin tot tak chung chuan chu en nom chu a thlir ve taringa rorel tu ho po chu tuna chuan rom sipai te chuan an veng hne hle to a an mitang hlai satura sipai nun rom tak tak thahnem tok tak an cha bel te po chu an lo thleng to a an feizum tak nen chuan nazaret mi chu an ron din hwala sipai ho tu pakhat chuan pilata hne na chuan miswal shemna tura shui shwal an siam chu aron pe a chu shui shwala chuan hning zum tak tak hi an phiar tela han en reng reng po chuan mor sung sung theina tur khopa lo om hi ani a miswal thiam lo chantir te chu ram op tu chuan dan angin shui shwal chuan a futur ani a nima sela pilata chuan a thil ti tur chu a pu phur hle mai shui shwal chu a han la ve bok tak na a khuru dar dar reng maya ati she ema bang chuan han hnial dewa nima sela sipai ho tu chuan a ngak reng si a ram op tu me chu ti taka miswal thiam lo changma a khosa tamai chu mak ti takin a en renga nazaret mi po chuan ngoi rengin alo ngak ve renga jing ni chuak sara chuan a ho ke le adar chu khutu om to heklo alo in pholang at to a chung thurel tu pa chu khongai om tak hian a en renga chuti lai chuan ana le kaya fa chu an lo in mit sir ral thina pui thiam lal chuan pilat thu ila pot chat fel don na cheu nge huna tek ter to iti tur chu ti ta thwai thwai che voro vomairo alo ti a